thon thong ei nom tak tak he ka channel a hian da ania mizo thon thu chi sang sang ba ka dragon fairy le lalfanu lalfapa ti lam ngai nom ti thi te ta phe chuan mai phal chi ni lo like in lo subscribe vela min lo share sak bok la kalom leang tin kar khata voi thum Saturday Sunday le Wednesday ate karon ti chhuak thin to don ani ti kha min lo share sak don nia kalome tuna kan thon thu ngai thak tur chu mit pakhat nei mit pahni nei mit pathum nei ti ani ma lai hian unaw mi che pathum hi an oma ram noi thing huna in te takte an cheng ani chulai huna chuan thil hret thei tir ata an cheng to a anom na chu afal em awangin tuma an hungai lo ani an unaw jiang opaber chu midang ang tho ania ameng chu mit pakhat nei ania achal lai taka chuan mit pakhat ania an milai po chu mi pa ngai tho ani ameng chu mit pathum nei ania achala chuan mit pathum anei ni mase an no pang ber ve thung chu adang lam tatlat meya ameng chu mit pahni nei ania mit pahni adei bi ka wang chuan a unaw te chuan za puin an ti du da em meya thom hnu tha po hak tir ve du lovin an hak hlui hlir an hak tira ei tur po an ei bang noi bak an pengai lo ani hemi te unaw hian kel pakhat an neya ni tin mit pahni nei chuan an kel chu phula a hruai thina tu kha chu aril tram boxi chu lung chetakin phula thu chung hian alo trapa chu te lai tak chuan abula chuan pitar pakhat hi alo ding rang maya maktak main he pitar po hian ama ang chen mit pahni tho alo nei ve ni chu pitar chuan thil thalo thlanga mi ka du tak aron tia mit pahni nei chuan kalai zon nu te hian dia ei tur por khop min pengai lova alo tia chunu chuan lungai ma ta che e du to ka tam in ei theirang alom kel hne la hian ble kela ble ei tur tam tak min pero tila ti chuan ei tur chu tam tak in ei mayang i du tok to ani chuan ble kela ble ke hnem tok te ti le la abang zong chu an bole mayang tia a soi zo rol chuan chu pitar chu abo ta dei meya mit pahni nei chuan ti chin hal chu achak ta hle maya ble kela ble ei tur tam tak min pero a han tia chu vela chuan kel chu a bea dokan tele thuthleng te hi arolin hung ta duai maya chu dokan chu nal takin ain khoa a chunga chuan thleng moi tak le silver fiat te a om boka chatui hnai tak tak rim tui em mai te hi alo om tuam maya mit pahni nei chuan hei zet chu ei bang no mot ai chuan a thate ani ti pain thuthleng a chuan a thua tui ti tak chuan a ei ta alo porta hnu chuan ble kela ble ke hnem tok to a han tia ei tur te chu an bole ta vek maya mit pahni nei chuan kha chu ti fel le ai chuan awa thave a tiril ruwa mit pahni nei chu a hota a por em awangin a unaw te ei ban an da khom po chu a khoi hlek lova a unaw te chuan cho a ei lo ti po an thri chang lova ma se mu turan kan hnu chuan an thre chuak ve ta ni mit pathum nei chuan ente kan naw hin engma ei lo atia mit pakhat nei chuan a phamak ve mi tuye moin ei turan pen yang a naktuk chu kawakalanga kawa en thli thlayang e atita atu alo thlen chuan mit pahni nei chuak tur chu mit pakhat nei chuan voin chu irolin ka local ve don kel hi ilo en kol thayam ti ka hre du ni atia ti chuan anin zui chuak ta engtik lai mai po chuan anaw chu a en uluk em awang chuan mit pathum nei chuan pitar thil Sri Lankan atingam talova an hon hu chuan mit pahni nei chuan a unaw te ei bang chu a ei le a ei kham zo chuan pona chuakin lung chatakin avatrap le ta ni chu vele pitar bokha alo lang le ta ka du tak enge thil diklo omami aron ti le a mit pahni nei chuan ka unaw te hin nia voina kel kha chamin pe thei si lova achan po mit pakhat nei khan min en renga atia pitar chuan lungai su edu phot chuan
em lo na tur che in helai la helai hi isa nga imit amengem imit amu hilem imit amengem tin sa char la relote amu hil mai donani atia abole ta atuk jing lo thlan chuan mit pahni nei chu phula akal le ta ama ang bokin mit pakhat nei chuan aron zui vele a mit pakhat nei ne la chuan mit pakhat nei chuan ko la kan sak che atia pitar te hlashil chu asata mit pakhat nei chu ameng khup talap lapa relote chuan amu hil ta chu vele chuan mit pahni nei chuan ble kel ble ei tur tam tak mi pero atita kel chu abea ei tur chu aron om tatwar maya mit pahni nei chuan por takin ei ta ai zo chuan ble kela ble ke innem tok te atia chu vele dokan chu abole ta a u chu a han soi hara an hota ni in an thlen chuan mit pahni nei chu chopo ei lovin amuta mit pa thum nei chuan eng thil nge thleng alo tia mit pakhat nei chuan eng tik nge ka hria tang kamu hil dei lom ke aya iche that thei jok in rin chuan nak tu ka ikal thung donia atia atu ka lo thlen chuan mit pahni nei chu phul lampan chuan kel chu a hroi le ta mit pathum nei chuan aron zui vea uluk takin anaw chu athli thlai rang mei boka phul a thlen chuan anaw chuan kan jai sakang chelongai tharo atia imit amengem imit amu hilem imit amengem ti in a han zai le ta chute a zai chuan a umit a chal lai mi chu a ching ta dora amu hil ta ma se asil lelam bit te chu an mu hil der ta anawin kel ava belai chu a muram nain enge an sei chu a hre theilem lova zana mit pahni nei amu nu chuan mit pakhat nei chuan eng thil nge thleng atia mit pathum nei chuan kan naw hian enge motak a hria ni kel hne la khan thil apasoya chu tui ngai tak takaron om ta thut meya ma se enge soi chu ka hre theilo atia mit pakhat nei chuan chu ti ni chuan kel hi kan ti ra langai ni atia kel chu rama a chhuwa ta deya zing alo thlen chuan mit pakhat nei chuan mit pahni nei hne la chuan I ute ain thil tha ei thein in thia tro ba se kel kha om tolo chu shoro atia mit pahni nei chu aril ru an hle maya tui khura azuk kala azuk trap leta chu vele chuan pitar bok kha alo lang leta ka du tak enge thil diglo om aron til eta mit pahni nei chuan ko ute hin nia hla ka sakhan mit pathum nei khan alo hre thiama chu vain amu hil tarwa engkim alo mu ve ka wangin kelpo an hnot bo de tani atia pitar chuan iwa a ve kha hla ka chu mit pakhat nei chunga chau a thoka lom lungai su hei he thlai chi hi lala in kot ai ti trek donia relo te a thingkung lian tak a na silver le ara porang ka chak apple alo thangang apple e du apiagin apple thingkung a wai kha mit pahni nei ka nia kalama local ta che ti la ikuta aron tlanal mayang atia asoi zo chuan pitar chu bole ta mit pahni nei chu a thota ho a hota wata a uta mulo line an kota chuan le alai khwara thlai chi chu a phum ta ni atuk alo thlen chuan an kota chuan thingkung lian tak mai alo om ta lo maya a hna chu silver rong ania a ra la chu rangkachak apple ania mit pahni nei chuan a ute mak ti takalo ding lang chu a hmuni mit pathum nei chuan ente so papakhat lo kalania atia in lampan chuan pasal tha thuam fam ki mai thuam hi sakora a ron chuanga a hmai kor a khum boka a bwa boka mit pakhat nei chuan hon moro kan nawi kha thukruang atia man mo tak chuan mit pahni nei chu barrel roka chuan an khung ta ni pasal tha chuan tuk chuan no mole nula te u thingkung in nei nal hle mai ara pakhathi ka vai chak ve khi apple min pe masat ber tu chu an du apiang ti sakang arotia unaw pahni te chu man mo em thingkung lama chuan an tlan phea apple chu lo an han tum chuan mak tak mein azar te chu sang ta tual tola an ban phak ta hlek lo meya chu ti lai chuan mit pahni nei chuan barrel an khuna chu choi kangin lungte hi pasal thake bula chuan awa chui phea
pasal tha chuan awamak ve chu long chu barel lam tang sual la lo lu mania khata khan omin omem ni awatia mit pakhat nei chuan kapu tuma ni lo ve kan nau ve mai nia alo ti vata mit pathum nei chuan adang lama chu wangeng tuma mu kan phal lo ni alo ti boka pasal tha chuan ma se ka mudu ni khong ai lo chuak te atia zam tak chungin mit pani nei chuan barel chu a han choi kanga pasal tha chuan e khai o nula ku mu to zong zonga ila mil thaber mai atia mu chen le zwal tumin a mai kor chu a han li pa chu vele chuan mit pakhat nei le mit pathum nei chuan nilom mit pani tin an awrol thot meya an naw ang chia mai in chu pasal tha chuan mit pani alo nei verang chu lo ni in ti chuan mit pani nei ne la chuan nula apple kunga tang khen apple min lo lo sak thengem atia phur tak mai mit pani nei chu apple kung hoi chuan dingin apple thing kunga wai kha mit pani nei kania kalama local ta che a han tia akuta chuan apple chu alo tata pasal tha an pek chuan kalom hle mai tuna chuan i du min dir ro kati thei zong ni phot chuan ka ti lo tling nge yang atia mit pani nei chuan heng ko u swalu tuk te hnen tang hian min throi bo dei ro atita ti chuan pasal tha chuan mit pani nei chu a in nuam tak a hruaya an pani chuan in anna an longa em maya ti chuan anin neya hlim takin an om dun ta ni mit pakhat nei le mit pathum nei ve thungi kha chu apple kung hne chuan ni tin ding thina an naw thil cham ang chia khan apple thing kung awai kha mit pani nei kania kalama local ta che an ti ve thina ma se apple chu lo tlangai reng lova a chan la an reng bok lo ani kha zong kha ani